Thliarpui rama thilthleng mak lawrkhawm pahnih na ziak tu mawi linex a thawh hnih na atan thliarpui rama thilthleng mak tak tak chanchin mi hrang hrang ton te ka rawn lawrkhawm leh dawna uluk takin milo ngaih thlak sak leh dawn nia thian dun ramwak te thil ton rokim leh lian tluanga chu matlui hnar lam khawkrok lama chawhmeh ilo vel zawngin an vak chuak duna a upa zawk rokim a chuan kan van neihna hi chu a van tla ani duh khawpasin tiin silai a keng tel boka chu mini chu khua a tha in ramwa mai pawh chu patap tom tan lo chuan thil thlak hlel om tak tur ani a ni chu sukchen ai chuan ala sang hret mai theia chu ti lai chuan rokim a awmna lama chuan silai a puak ta dur mai a mual hran ve a kal ani a lian tluanga chuan a han ngai chang wanga chuta a thian pa chu a ran kuk ta rai a rang zetin a lo chhawn ngal thuai a chuta engemaw an soidun hnu chuan silai rikna lampan chuan lian tluanga chu hmanhmawh takin a tlan zui ve ta ngal a rokim a chuan sakhi chal lian tha zet mai a lo thal hut mai a amah chu a lo khi var mai boka ti chuan khua tlai lam tawh si a tiin muangchang lovin an han buai zunga matlui lama zawn thla in a ko chhung te an haia an chawhmeh laksa hrui zik tumbu leh thil hrang hrang nen chuan an ak borin an rit ta viau mai a kawngpui an chhuah thlak meuh chuan nia tla fel der tawh a meizuk te siamin reilo te an han chawl hah dam deta khua thim dawn ruai an si a motor tlan a awm an ring tawh lo a tlang kawng lama haw mai an rel a chu mai bakah kawngpui chu thui fel a zawh ngai dawn tho a kalpa in motor chu ala chan pah theih tho a lawm tiin rei pawh chawl loin kalan siam zui ve leh ta a lawhtling an in ti dun boka an hlim dun sar hle a rokim a chuan a silai chu a pata a ro chun an thlah tu te atang tawh a an in hlan thawm zel ani thu te an chhungkua chuan an van neih pui thin zia thu te a soi bor a chu ti lai chuan vai hmun hlui thin mun rem leh zawl in phar deuh duai lai chuan lut tan mek a khua pawh chu a thim sawtin mita vai mum thei tawh a unau hmel hai kan tih hun vel tak tur hi ani a chutia an ti molh lai chuan ngal rual thawm ni awm tak an hret a phut mai a an ding chota an mit leh beng chu an len ngal ruai mai boka uluk takin an ngei thla mai a rokim a chuan a silai leh torchlight chu a phor ngal sok a ngal rual te chu an nguk sup mai a an thawm ana in an tam hmel hle leh ngala ngal rual ngei ani ti pawh an chiang tawh hle ani rokim an silai te amu a lo phor vek tawh awangin kah theih mai tur chuan amu a thun molmola chuti mek lai chuan an hmalam lam somhnih som thum vel kawng thlang lam atang chuan sanghal lian zet mai hi a rawn chuak ta ro mai a adang te chuan an rawn zui chuak ngal sup mai boka rokim an aka hman hma chuan a lian ber chu kawng chhak pikara chuan a rel bo hman hlau mai a rokim a chu a in peih thuai a uluk taka ngal rual kawngkan lai mek pakhat a han tin chule an tre dun thot mai a chutia torchlight a han chhun chiah chuan sanghal emaw an tih chu mihring hmel chhia leh dum em mai kut leh ke hmanga wak tho hlir mai chu an lo ni a torchlight engah chuan an rawn hoi phei thuap mai a an mit chu a deru hlawma an taksa kang ut sor tui pur mai te chu hai rual ani lo lamut reng ang main an khu chul hlawm mai boka rokim ata thian dun hlau leh ham hai lutuk chuan tlan chiat na chang po an hrelok lo hial ani ti chuan le a upa zawk na rokim a chu a har chuak masa zawk aniang chu tiro tluanga tlanang ti le tlan let chu a rual ta thut mai a lian tluanga pawh chuan rangmang khengin a zui ve ngal zata an ipte a rit em mai pawh chu an hre chang tawh lo man hmawh bak lengin an tlan chheta dor mai a mat lei chu zawh let le in lei veng tu te nupa chuan kai tho tar ngot mai a ri ave an dil ta tok mai ani chu zan zet chu mut mu pawh tu athangam mang lovin an tling la dun ta vel mai a atuk lama an hawngam ve ta chaw ani heta lei veng tu te nupa hi barama lam mi an ning he a lei veng tu tak te chhor chhawn ve le an ni awme he mi te nupa pawh hian kum khat le chan ve lek an om chhung pawh in
thawm leh thil mak tak tak an hriat fo thu an sawi nghe ani puzaka pa thil ton kumsang kha zakua samkua pahnia thilthleng kha ania ama puka pa po hi he thu buat sai lai po hian aladam nghe ani puzaka pa hi helai thliarpui zawa leilet pakhat siam riak ve deuh reng thin hi ania thil mak le thawm danglam tak tak po atongin a hrefawa a hriat than em awang le ama hantina han beizong chet an tho ngai lo wangin a hlau lo lui ve deuh ngat mai ani ama puzaka pa saidan angin karon soile to mai nge kumtin main kan leilet siam hian helai vela hian katab deuh ve chot thina helai vela midum then khatlom tenen po kanin hrehlom hle a tin a fura thala kal deuh reng na chuan thawm danglam le thilmak tak tak han ton le hriat po ka nei zau zawa tin mi ten helai hmun chan an soi po ka hre cham chi ani thilmak deuh mai ka ton hmasak ber phei chuan ka thawa hian mi man deuh tlat maya zep thua cheng love hun engemaw chen chu leilet po ka tlaw ser pha deuh reng nghe a ma se tlaw lo thei ni hek su abaka patlinga pumpa ve lem lo nei han tom sen kur reng mai chu ka tlawm ngai ve reng ani thilmak tak tak chu ka tong ta zeu zawa lo na po ka nei to lem lo min ti buai zong le ri krap zong in an om ngai lo boka han fin fia tum na po ka nei bik lem lo helaya vai thi ta te tharau in lar an ni ka ring ve mai ani voi khat chu keima chawin ka riaka zanlai vela chuan meikang ri tok tok thomin min ti har hlol maya khoi lai nge mo kang chuak ngota tunang zanlaya te thiril ru neu chungin thlam lu ka chuan ka wa chuang chuak thuaya vai ho buk zon lam chu alo al eng kung maya an chiar nak boka ti khuanin min hlia dewa wangin ka mu chiang che theilowa alan dan chuan al na sat mel hle maya meisia de tek chuai mai boka vai ho chu an beng chengin an tre ri teng tung to a then phei kha chu an trap ni in ka hria an in an tikang ani ngei don hi ti in pui tumril ru in kain siama ka chuak ve ta ngala vai ho omna hmun ka han thlen chuan engkang mei ma alo chuak der si lawa alo re thiap maya maktin ka hoi hai na samai thok le khata hlo na chuan min ron tuam thut maya arangin kan thlam lama ka kir le ta a ka thil mu le hriat ngai tu zui no chungin chu mi zan chu chin khat po ka ching le tami alawani atu ka chuan vai ho hna chuan ka soya an nui maya engma chuan soi thadu lem lawa ma se an pi le pu te tharau ani thu le an ma ni poina an ton zeu thu te an soya lo le ngaya nei mai chu a ha dam thlak jok thu te min hrilani voi khat le chu bu phun a hun don to awangin ka bu chikui te ven pa in ka riaka ni lai ni ta in ka ria khua chu dam sam lo em maya chonhulama phei chuan ruamal atla chep renga tlailama chuan azia om deuh ta a zanria me turti in kan chhak loka nikum chulvela thlaira ning noi te le ching it tual to mai vai khom pa in ka bu kui te chu tlo kwal pa tumin ka chuaka sather hlo engemaw ka tur mu tak mialin ti in ka silai chu ka pu chuak boka ni tlamai tur chu aron pong par thale a khua ero atinuam viau thunga ni zung eng sut mai chuan chulpik vel chu a em khuvung vunga na mor tui far fep le mai mom ril zam te chu an tle sep thunga chulkara chuan ka lut chho zela chawhme ka mu ang chu ka langal zela chak deuh mual pong ka han chuan chuan ka bu kuina hmun po chiang takin a lang theya sajuk kizar bung mai hian ka bu kui ti sa chu alo pet mial mai ti ka mu thut chuan han aung hal thot mai ka tuma silai ka keng ti ka hre chuak le sia han ka ngal mai na atan chuan ka duain ala hla dewa chu baka silai mu chu sateka na chi mai ania pani bak ka keng lo le ngal ti chuan phim khur takin ka ve hnai tham maya karin ai takin chu sajuk chu angam pa jek maya ka sa tur nge ani ka ringani ti chuan hnai se chota tang chuan ka kap ta dur maya ma se ka silai puak chu hre om poin a om lo bu chor no chu ala pet miala makkati ngei mai ka sa tur ngei ani don hi ti in silai mudang ka thun thale a alua tak po tumila
ka thel hau lawang ti tur khopan hnaya kani boka alu chu uluk taka tin wang chung chuan ka kap le ta dur maya ma se ma ang tho khan ka kap ti po hre awmin awm le ta chuang lo makati em maya ke hi ka mit vai mai ani lek lo mo ti in ka mit ta chu ka han nuai ngial thina sajukla chu ala om reng mai si kap le tur po in silai mu po ka nei to lawa nei po nila ka kap kher to om lo ve han outlan mai po tum lo chuan makti em chuan ngoi rengin ka thlir kiau ta ringota nakina chuan aron dak chuaka abeng chu atun thale hru lei si a ain hera man mo lo tak chuan ka sam fai na chin tul pika chuan alut bo le ta a amakati na chu ka hlo nein aron thlak deuh thut ni in ka hria ka mur che ya ka tiril chu a khur ta der maya man mo takin thlam lama chukin chulpik chu ka suthata buan mai ani thlam ka thlen thlak chuan ka chawhme hon chu ka han bun chuaka mak tak main ka silai muka chu ngei mai ta kha an lo om ve tlat mai ani silai mu suan tlang te chu keima siam ve kan ni boka ka hra chiang hle ani ka kap chuak ngei si a chutia ka ip ta puya an lo om khom rai mai chu amakati in angai na ka hrelo hle a ka hlau thong rel ru ta hle maya a chan po upa ten mu thiang lo an ti thin kha mu ve ta nia kain ngaya kom chu anuam thei zan to lo ani ti chuan atu khowar fel ve le chuan ngai thalo tak chungin ka ho chuak ta nga la ma se hei pathian zara ka van neya tun thleng poin kaladam chu ania ka tong trai na ra po ani nge yang khati hun lai ang em na sa khan pathian hi kala aw ngai om lo ve taxi driver thilton kumsang ni le pakhat khan ania hawlong khuan no te pakhat chu aizol hospital pakhata aboral hlo maya chawhno herzeta arwang chu an khua hawlong panpui man trok ania chu mi ruang zui nan chuan siama taxi chu an hayar ve ani siama hole lam hi muifang road lamakal talo chuan apu te in lama ri mai tumin ser chip kholama akwal ta zoka hemi tum hian thliarpui rama chuan thilmak taka tong ve a lo thei lo to pa lo chuan he konga hian katlan le to ngai lawang ati hial ani eng thil chi nge atona a hlo em mai ni ama siama soidan angin karon choi chong ve le mayange hawlong atanga ka holam chu tenzol khochung ka tlan pel khan zandar som pakhat apel to hialang kamuta chuakin ka chawril ru hle maya aizol han ban tlang le chu ka zuam lo hle a ser chip lama ka pu te hena ri mai chu ka ril ru ka thlen thuai amu chiai se mai chu ka thla hlel to tak zet ani ser chip ram chin ka thleng trepa ral le lam mai chu ani to a kanin kara chuan thir lei ein do kai zui maya a hnoya chuan matlui chu aluang ri hum mai boka ral le lam lan theina lai ka koi chuak chu ka tlan na tur lai vel ni om tak ka hma ral le lam hla fe a chuan thlam nge in zok akang hlu maya mihring rak nok thom te po ka hre theya engwanga zan lai to a kang mei ti chuak chiam nge mo an ni chu le ti ta chu motor khalpa chuan ka ngai tu vel mai maya watlen thuai chu ka du hle a chu ti lai chuan matlei chu ka zo tran don me ka ni thir le ani buka motor han zo chuan abeng cheng du bur khop maya ari rum mai ani leizo chung chuan ridang reng a hriat thei lo lei chu ka chuaka kongpui ka thlen hnu thleng po chuan matlei ka zo lai a thir rum ang mai chuan ara ri beng cheng reng maya amak tiril ruviau maila ka beng kiu zui mai tura ka ngai dawa ma se are mai tlat lo motor chu ka han ti dinga leizo thom po chu are ve mak maya ka han tlan le a are zui ta hlo maya amak ka ti in ka hlau dona ma se keima diklo ka chau luat tuk le mut chuak tong khong wanga kalangai de uma zo kani ngai tua thui zui man lem lawin ka hma kang mei chhuat na lam chuan ka rel ru ala peng le ta thuaya mei eng hlo mei chu ka hma koi khat le ka chuan ani to a thom po a hriat thei to ani an rak chel chul ni in ka hria tlemin motor chu ka han ti chak hreta kongkoi chu ka her chuak ta a ka hmu tum ang ka hmu ta hau lo maya kongdung chu alo thim riai mai si a chum kara thlaron lang le zo thina chuan
motor light chhun chin bak pawh chu a hmuh theih leh ro thin ani amak ka tin kamit vai mai ani chu ka ring le ta deuh zawka ma se kha le chen eng kha ka hmu ani sia tuna taka botak thut mai chu makati hle ani motor chu tlantir zelin kang mai chuana lai ni oma ka rina chuan ka han ti dinga enge mo kai hi ka chian lo em reng le zun ram Thliarpui in kan in thing har deuh te ang ti in kong sir chaklama chuan dingin ka chuak nga la ka zun chu lo chuak hle to ni tur ani chaklam hoi chuan ka kho ta tur maya chutia zung pa ka han hoi chho chule midum hmel che em mai tam tak khian min lo thlir thup mai ani chu karak thota ka thil chu ka khung lo po ka hreto lo ram huai speed dik tak main malama chuan ka tlan zit ngal ta par maya kar lawa chuan ser chip kho chung chu ka lut ta thuaya ka thoveng huai mai ka pu te na chuan riakin atu ka hole ta ngal ani ka pu te hne na ka thil ton ka soi khan magan ti em vak lo tlat maya a chan po helai hmun vela hi chuan tun hma atangin thil mak tak an lo tong fo thin ani ome khokar kong ka tlan to a chuan kala hlo ber pol ani ole heti china hian a thon hi na chukan du tok le ri photanga ron chhun zom le thuai ani dona angai thlak nom tul don boka min lo thlir sakin mi lo ngai thlak sak le la voi khat chau tal mi lo sia sak ve ram don nia